Hei vawiin hi 2025 April ni 19 inrinni a ni a aw ih pangpar chi hrang hrang ka rawn ti lang dawn a ni city park ah kan thu mek a ih hei. Tun tumah hianin khua in min bum ro avangin kan inhralh tha lo em em a, chutih rual chuanin mi zawng zawng min rawn dawr tura lo kal turin ka sawm duh chauh mahse hei a mawi em em mai a umm Zan thlang tawh rawh u 350 ka zawrh vawiin chu aw ka live lo va hei thlalak pangai nih chu hei hi hei hnah mawi a nih chu aw a va han mawi hlawrh hlawrh tak em hei hi zanga man aw a han mawi tak em chuan hei hi eh mapui hei eng nge hming khah hre lo maw succulent chi khat a ni a a mawi lutuk a he thil hi maw ni a ni a sat hian a sen hlawrh hlawrh thin a ni aw chi hrang hrang kan ti lang ang e aw tunah hian city park ah hianin kan inzuar mek a. Pangpar chi hrang hrang zawrh vel mek a ni a. Hei. Customer tlem tlem an lo kal ve tan a aw. Hetah hian far te a awm a anthurium te aw peace lily araucaria leh umm e lo lei rawh zan hi ni la dawn nia ai hmar hmarcha van kawk an lei dawn a ih. Aw aw min tep tawh a nih kha a chang tawh mahse maw in tih no duh chuan a zik in sik anga a rah te pawh hi lo then ang aw a kum dun ve e aw fiah no ve reng an ngai maw kan lo pack dawn che nia hei hmarcha van kawk ka hralh dawn a in lo en dawn nia aw. Khoi ber hi lak dawn hei kan lo maw a thlang thiam ve hei hi maw englo nghal daih rawh nakinah hei hi thiam nghal vek dawn ka lo fiah ang che aw. Fiah no ve reng an ngai a, chuti lo chuanin an chang vek ang chu tar mai. Thak ve sep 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 e. Thak vak lo aw. Aw a mawi a lawm awm a. Englo chu i duh lo mi saw thinlung chu a vai sang kha zithu pawn nia sang kha ding lo dawn nia ka ti pawn ka sawi nga chauh nia. Ai aw parpui chhuak lo deuh a chuan hei an hmin tawh a chi atan a thlak tawh a nih hi aw a chi ah an dah lo lo ve then ve hrim hrim rawh lawh no ve deuh in ngai kei chu kan zawr avangin lawh no kha lawh kha ka ui ve deuh sia a rah theuh thangin an duh thin sia maw. Vaite kal tawh mai ang hian nuam a ti em. Aw la teipui mai mai rawh duh zawng te pawhin la hmuh mahna umm thla la zel ang aw ka thiante mukbang lai kan thla kan lak sak ang umm live lo ve hei aw e khan van hmeh tui em em nakinah kan ei dawn nia tihianin chaw an ei a aw nakinah zual te kan ei dawn nia. A nih loh ei mai rawh i rilṭam chuan. Aw. Ka ril la ṭam lo a. Umm. Hmuhnawm ve mai mai a ti hianin. Hei hi china doll china doll hi chi hrang hrang a awm a hei a te deuh te lian deuh te a awm a chuan rul lei a awm bawk a an rul lei hi a mak tut tut a nia lian tha khawp mai nakinah kan ei dawn nia ka tih chu e a nih chah mai rawh. Hei hi far a ni a mi mi engzat mai far hi zaliman a ni a hei hi. Hei eng par nge mami? Hei eng par nge? A nalh reuh mai mai tiraw chit chiat a. A par nge? Par lo e a rim chu nei ve nih hi. Ei an a duh lo. Zam an nge si. Hei hi lawm ka ti. An la dawn a An lei tawh a ni. Tah hian Tanakha awm bawk a hnai deuh deuh ah la rawh intia hnai deuh deuh ah kan rawn la ange aw hei eee khai pangpar chi hrang hrang. Vawiin ni hi 2025 April ni 19 a ni aw. Fiddles te hi nalh deuh deuh mai an zuar a hei. Thianghlim siam aw inchhung ti chei ah. Mami hemi hi eng nge hming? Hei hi aw Monstera family tho mi? Exam an nge? Ka duh ang hei pawh hi nakinah ka duh reuh tawp hei hi umm hei hetah hian china doll china doll a awm a umm tunah hian city park ah hian fair kan nei mek a inrinni a ni a. Ka video rawn upload meuh chuan in lo kal hman tawh dawn lo amarawh chu ka phone number ka dah kha min lo bia ang a, a lei theih vek dawn a ni aw. Umm. Hetah hian saku succulent chi hrang hrang a awm bawk a aw. Zam an nge a heng ho hi sawmnga te te bawk a mi enteh sawmnga te te hei ma tha in a nei mawi hlawm khawp mai succulent cute deuh deuh mai aw hei a van mawi hlawm tak em. Hmel lan te hian hlo avangin an pangpar chiah ka tan Hydrangea hai Hydrangea a mi kha a hming kha Hydrangea a nih chu a hming hi lam har lutuk a hei a mawi tawp hei he thil hi hei par nasa dawn lutuk a maw hei hi. In lei duh chuan a lei theih vek dawn a ni. Aw hei pawh hi ni tho hei mawi lutuk. Eee khai. Helai nu hian maw helai nu hian maw lo ti Ka pot khat zanga man kha i pathum zanga in alo pe lo pe ka tum an lei duh chuang lo mi lei duh lo Tuma ka haw ve ngai lo. Chuanin saw ka pot khat zanga man saw zahnih sawm nga lo ti bawk a. Chuan a hral chuang lo va. A a van neih thlak hlauh a nih chu. Tah hian Siamtei thlai tiak zuar hei a store ve a ni a. I red lady chu va la teh bik ve Siamte. Engzah ngei ti nang i red lady kha. Maw hei a va la teh ve engzah ngei ti. A sawmriat pahnih za sawma. E a la teh hret a nih chu tiraw. Chutia lo. A duhsak leh duhsak lo kar kha hla tihna a ni mai kha ka chu engmah sawi tur a awm lo. Pangpar zuar ho hi kan inpawh em em mai a nuam kan ti a ni aw. He lamah hian zik sen te leh eng nge ni kha smallest tree maw he lai hian hei bonsai theih ang chi a ni a hei hi tha em em mai a umm a man zat erawh ka hre lo mi hrang hrang ta a nih vangin tah hian pot zawrhna a ni thung a pot chi hrang hrang an zuar a. Umm. Tah hian lei tha chi hrang hrang agro power tih vel te neuh neuh an zuar a ni aw hetah hian. Khawngaih pangpar mawi lutuk chu eee a va han mawi tak em hei a nei tunu hian ka pangpar mawi lutuk hi thla lo la ve rawh tia a va han mawi em aw tiraw aw e khai a mawi lutuk mawi lutuk. Heti hian aw. Kan kal zel ang e. Hetah hian zet zet lian tawk mai a awm a, an han lian tha tak em, in duh chi nem aw ka hre lo va, sang thum vel an chhiar in ka hria hei hi aw, ka ta ni lo ania hei thla ka la a, umm engzah nge a zawm zet zet kha e i ta ni bik lo maw ei aw e khai heti lamah hianin plants nalh deuh mai a awm a hei aglon ni maw family ni maw a mawi tawp a pot nen pawn a inrem hei jasmine tho maw e engzat ding i hralh kha kha rim kan hnim chin. E a nih hi umm mawi hlawm hle mai tunlai chu daisy te hi an uar a derhken te maw daisy te. Helai daisy te hi mawi tawp Jerusalem umm. Tah hian nge ni kha Lysianthus ania hei hi engzat nge a zawrh kha za maw heng ho hi za in an zuar a ni sawmnga maw e sawmnga man nih hi va tha ve hei par teuh dawn nih hi hei hi. Chuan hei a par dan aw a par dan kan rawn ti lang ang e hei chuan geranium te pawh a awm a helaiah hian. Thlai tiak chi hrang hrang a awm bawk a hei eng nge ri men hawi hi eng nge aw ai hei hi e. Tah hian hmarcha tiak chi hrang hrang a awm bawk a. Tah hian saron chi hrang hrang a awm bawk a. Umm. Ka dawr hi kan la leng e aw ka dawr hi Isua thinlung a nia chuan kal zel ang aw red lady red lady hi a lian tawh reuh lutuk hei ka red lady hi maw hei hi cheng za in ka zuar aw ka hralh zo ve tep tawh chuan phui hnam tiak a awm bawk a tah hian hei chuan tah hian hei hi hnah mawi hetia khai uai der der chi nih chu hei hetian a khai na ania sanghnih zanga fiddles a nih kha. Chuan hei hi ka mums mums pawh ka nei tlem tawh khawp mai hei umm lo en ru hetah te deuh pawh hi a awm hei sangkhat man te hi hei hi sangkhat man a nih hi a branch a tha sia kha kha sanghnih zanga a ni thung ta maw sangkhat man hei branch tha deuh mai a awm bawk a hei umm. Aw lo enkual ru ka dawr zawng zawng kan ti lang lawk ang aw he ti laiah hian Isua thinlung leh red lady te plants te leh hetah hian mums a awm a khi ti laiah khian geranium a awm bawk a hei ka seat ah hian an inkulh reng mai a ka seat hi luck lutuk a aw. Ka seat ah chuan ei luai luai a lo en ru chuan heti lah hian fusia ka tih fo kha aw hei fusia ka la nei a tlem a han mawi tak em fusia hi mawi em em mai a hei par nasa lutuk a hei sangkhat in ka zuar aw chuan fusia hi a inang lo a tah hianin a par var ka nei leh ta a ni hei a pink tihna a nih chu hei. Mawi em em mai a aw chuan tah hian hmarcha hi ka hralh zo tep tlem a lo awm a umm. Chuan hei hi ka dawr a nia ka nei tlem tawh a tiang ka dah darh nuaih mai a ni aw umm tihianin. Ahh fair hi vawiin hi a tawp ni ni a fair tawp ni ni vangin ahh pangpar hi kan hralh zo vek kher lo a in lamah te pawh kan la kalsan a helaia kan hralh bak hi inah kan kawl dawn a duhzawng te in neih chuanin thla ka lak ang chi kha ka nei deuh vek a ni aw thlai tiak te leh hmarcha tih te petunia plants fiddles mums te geranium saron te maw. Chi hrang hrang kha inah ka kawl vek a ni. Chuanin ah duhzawng in neih chuan comment ah khan phone number kha min lo dil leng a kan inbe leh ang a maw whatsapp ah chuanin min lo be theuh ang a mi zawng zawng te kha Easter Sunday lo lo awm tur ah hlim taka Easter Sunday te inhman theuh theih nan duhsakna ka hlan chauh a ka subscriber te leh. Viewer te maw in za vaiin Easter Sunday hman nuam vek turin duhsakna ka hlan chauh a ni. Tin, pangpar duh zawng in neih chuan min lo dawr leh vek ang a. Tin, comment leh like kha min lo pek sak ngei ngei turin ka ngen bawk chauh aw. Like like leh subscribe kha min la subscribe lo tan khan min lo subscribe vek ang a. Like leh comment leh a theih phei chuan min lo share chhuah sak vek dawn nia. In zavaiin ni hman nuam vek ule.